Tuirial Escape chan chin bung ni na jail verna tur man ruwa dap pathian ruina in kan tumang chuan thil chu akal tuang ri zela hun ron her zela enge kan anang ti ro chu kan relwa jail verna na kan man tur momo masaber chu thir tiang ani a chu jail bulvera dora te han lei mai tur om si lo wang chuan kan ngai tu na abuai ru hle a và nei thak deuh mai kan zinga mi chu thir cher thiam si thang lura si pir khwalo omve lawa o number 2 kota thir mum ke jung pui tia ta lian lo lor chuak in chui pal po lo om takhi oma chu ming than zawa mina zong ai chak chu phoiro katia a phi dok zok maya chu thir chu si thang loran chauka mei chemin vai pum chuan a chem lenga dolunga tan buklung mangin in satu te te bo kan ho mangin thir tianga a cher ta a tin chauka tuk ver bar po chu pot phoin si thang lur hian chem te le cheni ta na cher bokani ti chuan abultan na tan cement chuat chun kho tur kan nei ta a chu chawani lova leina nan chon bong tu thole suadur kan mo le a oden bazar kal hancha taila inga tan ngein ti in nin zot sila chan ngai na awang ton hle boxi ti ngai na awang hle maya amai ro chu kan trong trai na dal pana changa van nei thak deuh main one number 1 bula in ron sa te hne na chuan bong tu thole suadur chu man ho kan dila a in satu te chuan an lo phal na samaya ti chuan lever nana kan man ro mo pasa pathum chu kan nei theita kan wa han lom te lul em vele kan lom jele van san je chu soina siak lawani bere ti chuan kan man ro nei masak te chu ogas ni som panga sang kha ko som sare pokwa mantra na tan ti in kan thukru taria emene jela tang te captain vanlal awa ngai chinga sang thanga lal zapa mal soma vl fima captain dal ming thanga private si lal machuana reng liana lian buanga hau khama arlal bik sanga ven liana lal kunga lal tran puya lal minga ming than zawa si thang lura lal froya vanal siama lal biak thanga lal rombola heng mi samni pa ni te hi tuirial jail laile tlanchhuahna tang te an dia sang thang le za pa hi bela chu mai anin rina wangin tlanchhuah po an tum du lawa lal tran puya ro hi chu akena da wangin atlanchhuah ve theilo ani jail verna man ruwa tu te ole tuirial jail ver tu chuan kan risel tha in ke mani po kanin peitowa kan tum dan chuan ogas ni som panga sakha chako som sari pokwa vertan kan tuma man ro po kan ma mo tu chu kan nei kim to khat to a in satu te hne na tangin cement kan dil chu kan nei le thei boka jail ver nana kan man ro te hi han soi ma sa ila thir tiang bong tu thlo suadur bora tu bo le tu thulte heng man ro mang hian kan ver photanga kan ver thuk nuwa eng man ro nge kan lam mo zelang kan hrelawa heng kan man ro te hi a ho e mani mizo national army ten an soi ngai ban tlang pui yangin kan ver ve nge donani tuirial jail hi zo fatena wang kan nui ve nan le kan ver na turpin dan hi in sei pui mai mun thum la ya pin dan thren ania pin dan to ber office nai tu hi atira chuan ncl u tatan an manga he wa thian minga nga dewa ncl u tatan an man lo chuan ti khelnan u tania chumi nu le nang ta na u tan tilia chumi nuwa school an tilia kan tan ve china chuan kung fuzir na room lever na mun tur hi ming pahni kan putir le boka he wat minga deuh maya hian emine te chuan mizo te hi khovel kan doi bik lo zia kan nan tirin order ko chu man ro chete te mangin kan siam do na theng khate chuan man ro changkang tak tak nen wall record an siama ke ni mizo te point man ro thatak tak lalpa chakna ringin wall record kan siam ve ang van duai bik reng lovanga van nei bik reng lo mai theibok chu tiang zelin misual an sual reng bik lawa re thei po an re thei bik reng bok lovanga ho sakhun van nei hun thathun te po adam takna na chuan thil om ve thei ani ke po mel ma te mem man khan van duai a kain ngaya
mi theng khat te poin van doya min ngai mai thei tin a then chuanin chuti khati reng ani an ti mai thei boka tin ka ngai dan chuan van doi chu ka in tin an meu mai maro chu van doi van nei na turin colony aron chuaka chu ni chuan ka van nei ni tur thil chu aliam pui lova katana van nei ni tur chu contractor puro chunga khan Tuirial Jail a khan uat thar aron sa hlau khani a khai in saknan khan mystery angaya mystery chuan a mystery na man ruwa chu mystery na lan tirnan ain chop lo thilowa chu man ruwa chu keinin kan lo mang tang kai ve a zer nan tlan chuat thei pha nan kan lo chhor tang kai a chu van doi reng big thelo na chan chu ani chu ti ni lo se jong mo IPC section zathum pahni na le za somni pakhat na nei tan chuan kum somni chung te meu mai jail bang zut na ani ang chumi chung chuan thian ten puak le kai en lo form to anga ke ni ve chuan upat lawa no sen kan puanga kanau hi mu hle se ti in ru chuk to kham u rin naw kan oyanga thian te fa ten velanga kan thin ur ve luranga engti nama kan ni to loi bok si lawang tar a le thik tu chiatin ai zui ngei bokanga mo putur kan zonganga kan muloi bok si lawang kan pian thalo phe chuan shrem muna kan om don ti na ni ang jail vertum tranni atol leiver tu chuan kan in pein man ro tur po kan in cherpe diam to a kan tum dan chuan India Independence Day champha August ni som panga sa ka sa ko som sari pakuani a ver kan tum ania August ni som panga sa ka sa ko som sari pakwa jing khorom vara zer waden in kong kharon hon chuan ke ni kong fusir ta chu volleyball ground a kan pt a kan han tlan tak taka kan pt zo chuan thingpui te inin kan chol khomonga jing choi kham ve le lever na chu tho tran tum kan ni a ma se mi hring te kan tum angin kan om vek thelo ji alang ta jing cho kan ei kham ma chuanin aizo zela tangin le kha thon Tuirial Jail tang te chuan kan mutta a chu le kha chu board chairman in kengin tang te chu u number 2 ko ta min ko khoma a han chiara aizo zela tang ten vo in nia sarkara thil put nein chon ngei don ti thu te an thil put te lotlin ol samnan chu ngei pui ve turangen na alo ni a kan ho tu terem road na chuan ke ni Tuirial Jail tang te po cho kan ngei ve ta a aizo zela tang ten chon ngei chan chu hei hi ani pakhat na tur ma zela lo nei man thin Sunday ni apon lam mi ten rongbol na an nei thin ti to pani chu nei tir le ni ro se pani na jail tang kotakal CRPF in an ven thin chu MAP in thak sila CRPF ho chu thon bo ni ro se pathum na jail tang te atam dana zirin ni tinin sokarin tuitin sathum min pero se ti ania hengan thil phut te a hlotlin thuai theina chuan zelatang theu kan ni wangin ke ni Tuirial Jail tang te chuan cho chu ngei pui om hlia kan ni renga a chan chu Tuirial Jail tangin aizo zela po min son hun te po ala om thei tho bokani ti chuan kan thian te cho kan ngei pui awang chuan lever kan tran tum po chu kan suak bak zo ta a cho ngei chunga hanti lui tra chu kan du der bok si lawa chu wang chuanin he ni som panga thariat saka zako som sari pe ko hi chuanin jail lever chu kan tran ta lo ani e mi puyan thu hun fo thelo ti angin criminal case tang te chuan an ni chong ya wanga ke ni jail thana lo om ten cho lo ngei pui ve ringot ti in an phun noi dewa ke chuan in phun na chu om lo ka ti pui lem lo wa chu ma se ke nin kan lo pi ve hianin mo ai zola mi te thil no chu achak pha do na wangin kan ti nge ngai lom tin ke ni point sokara thil nor tur kan la nei ve mai thei bokasin chu ti huna chon an puina kan la momo ve mai theiania chu lowa tran rol hi chakna ni sin ti in phun noi ho chu thil kal pung te ka thiamang to kin ka hril ve luama jing cho chu kan ngei le ta a chu ngei omzia chu ngei hanti hian chum lo wang le nei lo wanga ngei ni lovin cho le cho ngei te chu ei mai thei turin peisa vekin ei siam tu ten an siam turani tin cho le cho ngei te chu cho thlenga an khor vekanga cho me po bel thlenga an suak bok turani
chung cho le cho me te chu bar khat lek po barin hopila chu ngei ani lova ei lo hrim tur ania kan puar thein tur le kan thi sen siam theina tur chi reng chu kan ka alu tur ani lo entianan thingpui thum no khat lek po kan in chuan sarkar ngaya chuan chu ngei kan tling zo lo ani kani siam tu te chuan cho le cho me chu wa number 2 hlia pa chuan cho thlenga chuan an khor veka cho me po du chuan su mai thein bela chuan an chom boka tle maril tam zol deuh te chuan an en wang maya ma sen mani thu chuan an ei ngam big box si lowa an khongai thak hlom khop mai ke po zela ka tan huwa chuan cho ka ngei voi khan na nia karil chu tram ve hle maya ma se cho chak big mel de walan ka hlo wang chuan abul nai chuan ka kal ve du mi lowa cho ngei chu nuam ka ti big lo hle a ma se thian te wang chuan cho chu ngei nga ya zela kan ho tu te chuan ku khong hne na chuan ei kan tum chung lo boka cho le cho me te kha chau kalama da le ro an te wang chuan ku kho chuan ei tu siam te chu chauka an seng hoile ta veka heti hun lai hi chun dar som pani rikma hret nin ka ria a ming chuan cho chuan khat chu kan ngei ta a Tuirial Jail tang ten Aizol Jail tang te thil nor achak theina na cho kan lo ngei ve chu Tuirial Jail chuanin an ho tu te hne na a report ve boka chung te wang chunge ka thabik lova Aizol Jail mi ten sarkar an thil put a hlotling ani ti thu te meron hriat tira ti chuan tlai chongei angai to don lo ani ti kan theta wang le sarkar min hne lo ani ti kan theta wang chuan kan lom le a India Independence Day champha ni te ani awang chuan zip pakhat chuan in jail gate a chuan engamo jail tang te tur phur chu aron an lota chung thil te chu keini jail tang te chuan jail chunga la lutim chung ei tur te chu keini jinga chonghei ril tram ho chuan in kan ei ta tak mai le a puar thei ngei mai thian theng khate phei chuan chei ain ka por dai jok te an ti hiala criminal case tam pakhat phei chuan India Independence Day lom na hianin ka kal ve fo to a tudang em hi chuan kalapur ngai lo ati bok mihring hi ain an lo thei nge mai mi theng khaten ni sarian ngei nuwa po hriom ti lo dewin an om theya Tuirial Jail tang theng khate ro voi khat cho ngei po kan tuar na hle a adik chi mai chu chuan khat ngei hi a har sa hle reng ani cho hi chuan khat ngei to chuan chuan dang ol deuh main an ngei thei zela voi khat na hi a har hle reng ani ginti tang chiar jail chunga hian tang chiar ginti hi ni khata voi thum mot om thina avai khana chu jing tho vele jail warden in kong khara hon vele kan kim lo min chiar thina avai ni na chu chungmadar som pakhat ania avai thum na chu zan tlaya ar anga kan uat thwa min loilu rualin anilia tin chuna hi chuan warden havildar hoin min chiar tlang pui thina hetia min chiar fo na chan chu tang lai te lo chuak run om lo nin hriat na ani hei hi an ti ngei tura thu pe kani o me warden duty lai tang an kim lo chuan an chung a rip hle ang he ginti hi jail tang lai te chuan an pumpel thei mi lo ani wangin keini kung fu zir ho te po he ginti a hi chuan kan tel ve zia thina jail warden ten chulai a chuan om khom tur an ti na pianga kung fu kan zir mial lai poi se kan tlan phedor do thin jail chunga chuan political case a kan tang ani lova ruk wangte zu wangte kan tang ani a jail warden daka lulul kan chuani fai chuan warden chuan tiangin min votrol ma se engma a soi boi thei ani lova jail chunga chuan jail warden te hi an lalian thu em ani tin kung fu kan zirna ruma kong kabula thuji kanda azir velo tan chuan en phalani lo kan ti chu jail ta mi pui tele jail warden ten min zan del saka wang chuan kung fu kan zir lai chu tu ma in miron en ruk tum chin po an om ngai ei lowa jail warden le ta mi pui te chunga kan lom tak mek mewa tin Tuirial Jail warden le jail na thokte jail ta mi pui ten kan tlan chu awanga har sapna in to na in mi ngai na thiam na levera tlan chuk te ai uin ka han ti la cheu politics tuinu a politics in mi alo zel a the je hi amak ang rang ka ti thina nge kan hun tu na ta na pathianin alo don sa jok niang le MA BA wal te po ram noya shom tin reng tuarin an mani du thu in anin volunteera
a then an thia a then ram tui le lovin an oma ke po chung hre om tur nial lo le thi le chau po don lovin le kha ka zir lai chu cholin emne ramu te ka zom ve tongot mai kha ni a ka tel ve ma khan kan ram chunga ram boi tir atanga lo ram mu to te khan ing ang ana sa nge hre om an lo torang ti don pui mi lovin chem tum nen chuan ka in ak chuak ve a hre om don nge anuam don ti po don na chang ka hrelowa chutia zale na sual tu te ka som nu kum sang kha jakwa sonuk pare ta chuan om mun beng bel ve ang rangin thang nang khodaya kem kan neya hre om ti na tur eng ma kala nei lova ma se kum sang jakwa sonru pakwa le somsare aron hel chuka om mun ngit le ral muang om tamang lova hre om chu ka tong ve tan ta a emnf ramu te tan hian kal to pom lova tlang dung le lui dung zo top thrak tho si le wangvat cho tan a chang le chong hei e tur mu huna e trok kan sui seng lo ni e heng mne te le khathiam pui te politics tui nuwa anin him du ve te hi makati a ka han siak tel ve mai ani e hre om tin reng tur mai la kan jam lawang kan ram le nam tan chuan deu so tu ten min deu so ma se phurzel na nge ming sei chiat te chu kan din chu ma chuan kan ram tan moina kan chang chuang longe te chu an la ti te deu dewa an tua chel ngot chuan ka hria hre om tam tak tuarin ram hnuai te kan oma ral mon deuh changin van kho pui tual nuama te kan han chuang chuak ve thina mnf te zinga po fel deuh te an omanga sual deuh te pon omang mi pui an thu mun fo theilawa su le fel an om lo theilawa su lo om lo chuan fel om theilawa ni mne hoshim te po om thei ani a ma se ti hian ka ngai tua mnf ta ti khanin independence lo su lo ta sila kan tun din mun hi kan la thleng lo mai thea a mai ro chu rama boya wangim mitam takten lu an su na an tor pui om hle he hring nun jing kong hi top chin nei turani a tin ring tu nun hi nuam reng turani lo boka hre om to chang te po a om ve turani renga ring tu dik tak ni tur chuan hre om to rangaya ni tin thia ngai boka cross kal kong chu bumbo tak kong nuam om lo ti hi kei ve mai po hian ka mu ve ani ring tu ni hi tun dam chung atan cho nilvin kan dam chung ai rei jok chatu ana kan chol huna tan po ani telani ti kan hriat angai ring tu tha chu ni tin sola thi angaya sual kalsana thil thati angai bok district zela kum sang sakwa somsari pakwa chuan kan ta na kong kha chu an ron honga district zela kan in son tur thu min hrila ti chuan kan nei ang chu kangin gate lama min hruaya ji pathum lo dinga chuan a hrang thawin min chuan tira ti chuan district jail lampanin kan kalta a relote kan tan hu chuan district jail aizola chuan min da luta a jail chunga kan han lu chu me hriat nu thian lui an lo om nual mai hi alo ni a karil ru chuan ka kho ha to don lo ni hi in chunga in khung be reng om to lo bokanga kho eng le ni eng po ka mu thei to anga ril ru pa jang khai deuh to ang chu ti in ka in ngai to a karil ru chu a jang khai hok hian ka hria aizol district jail a chuan tang lo om no nowa mei chele me pa vai lo mi a lo thlengin anin pol nuk maya ka om hnim chu ka thian hlang deuh te omna uat hospital uat an tia chuan ka oma tin he uat tang ho te hi emne flang an ni a new zealand te ngai to chuan a in nom nei hle a ni tin hian marji sesma a ko tur te an kaliam nuwa chuan a kal velo ho te chu thiang dang lam khoi thiamin nang an deka khote thul te thom nu da na te ta in an boi thei hle loma nang khoi ve thiam lo te ro chuanin karam bo ten pena a thenin chesan khela a thenin dosbati ten khela chu aizol zela kan ni tin hun man dan chu ani mai new zealand kan om dan nen kha chuan a in ang lo hle a le ling thok ani ber mai lever tran anita ka soi to angin ni som panga thare sa kha sakwa somsari pakwa ni chia kan tlanchhuahna turata na lever tran kan tumnia aizol zela kan thian ten sarkara thilput neya chonghya an no na chu keini Tuirial Jail tang ten chonghya kan lo pui ve awangin jail ver kan tumni chu atuk ni som paruk thlariat sa sakwa somsari pakwa kan lever na tur man ruate chu la chuakin
mi som pakoi te chuan kung fu kan zirna room chu amalte te in kan pan khom ta a han ngai to mai chuan kan lei ver tu chu kan phur ri ru hle a in chunga ka lu chuan panching be kan khai bora ip chau hi alo oma ani chuan kan thuruk chu hrelovin kan tong po chu khoya ma sei don lawani ti ka hreta wang chuan ring lu tuka tong chuang si lovin thom ri wa dang ngai thareng chung chuan lever na tura kan tu na lai mun chu kan soi tlanga a thenin alai tak a hin ver tan maila antia a then lai na kila ke chuan a kir hmola ma hin ver tan ang u in chung rong kan hnoi khan eng tianga thugin nge eng tianga zaling nge verila ti in ka reiluin kalau hisab vek to a heta tang hian zal devin verang u ka ti a ka rot na lai chu mitheng khate rot na ve thawani a tin he in hi chimchak lam hoya sakani kan zinga mistiri deuh bera kan nei si thanglura si pir khuwa chu kan kawa nanglura chok kha hanla la si men chu da hian fit thum bialin hanrin kol ro le ala jim lu tukani le kan zole mai don nia ka ti a si thangluran chok aring kol ma chuanin bolan simen chalam kan te ange ti in noi ver siam chapin noi ver chu avera a noi ver chu phoya simen chu chalam chu in chin hi vela cha alo nia ti chuan si thanglura chuan a chok kan chuan fit thum bial killi in arin kola ti chuan kan thir tiang siam chup chuan renga beka mingte trana ti chuan ain chokin simen chu an han chun ta chat chata thir tianga simen chun chu a ring viau loi boxia ti dan kan ngai tu thalea thir tiang kan chun rual chi chuan kung fu sir kan ni boka wangin a rol chotelin ya wa kan lo tetela a then kick back khai chu alo nek ri chok chok boka hetia kan lai ma hian ni danga kung fu kan sir po hianin a rol hi kan chu fo rengani jing choi te po alo hun to wang chuan simen kan chun ko chu lein kan hai vura choi turing kan chaw san ta a kanei kham chuan kan lever chu kan chun zom le ta ani leikan verdona karel ruwa chuan hetiang hian ka ngai tu na kaneya lei chu tluang ta ka kan ver pop the ni chuan keini mnf chu ni lo zel tang dang te po an chok ve du te ni ngai chuanin kan tlan chaw don zana om ve se adu chu tan chok ve se ti in ka ngai tu a chu tinga thil om tu chuan wat ka ta kan om ho ngai don sia hetia civil mi tang ve te chok ve se ti a ngai tu na ka man na chan chu mimal in huat na nilovin sarkar mol phonan atam theyang ber tlan chua ka du wang zo kani e leiver chun zom ani ogasin som pasari jing karani a complete zo fele kong fuzir tu le leiver chun zom turin ruma chuan kan lut khoma kan lukim vele kong khara komor kan zar chu a phui theyang berin kan pot chi pa leiver na thok tu le kung fu local zirtir tu te kong kharbol mi local omlo inchunga puanzar phena tang lo en thatu tu te kan detail nu chuan kan nakal lai mek lever chu kan chun som tamol mol maya hetia phur taka kan tho lai mek hian kan vai kan e tur bu fai hai fai lo hun le ta a chu kan pum pel thiang si lova chu wang chuan kan lever na tho kal lai chu kan chol le ta ria bu fai thian tur chuan o number 2 hul hlia pa kan oma bu kan han hai fai zon hu chuan kan lever na bok chu kan zom le ta a kan phur tlam boka hemini hian fiduk lai thuk kan lai ta ani tin hetia thenin lean lai lai hian a thenin lever china tur thingphel an lo kel khom boka fiduk thuk kan lai nu chuan thingphel ram khom chuan kan han china thingphel ram khom a then hon the kan siam chu hongin a chunga pakhat lutin a dona tur kan siam thing chuan azuk dawa kan do zo chuan a chin na chuan kan chin le a chumin nu chuan a chunga lein kan hai vur le a chu le chu leidang kan chen bel to ang boka belin kan rap bel le a arin om thokhat to ni ti kan hria chian nu chuan jing cho e turin kan chol ta hria cho e tura kan tin ma chuan kan thuam no le kai te kan in beng fai a chu tia kan in ti fai zo chuan kung furu matang chuan kan chuka cho te kan aya kan ei kham nu chuan kan thok le ngala fit du ka thuk lai nu chuan kan lai top chuat kila chuan tuirial lui lam hoi zongin mi pahni ta chuan abir zongin an han lai tran le ta a kan le verna hian lunga la om lem lo boka da ka khat chung lek poin thui ang reng tak chu kan ver mana tin le kan ver tran tir na hi chuan thu sop chung po tho theina tura zawin le ver ko hi kan ti zawa hetia kan ver kok zawna chan hi chu le ver tu te in thak kan du huna po
in sul pela har salo tura kan thira wangin chu baka nakina atang kaina lom theibo ka kan rina wangin kan ti zawani lever tu te chuan levung chu anon chop chuak zela lever na thok velo te chuan lever na roma le om sa chunga chuan kan lo chu ru thuain kan lo rapel zel boka a thenin kung fu zer nei om takin e uwa ti pa in khepe khai chu kan lo nek re chok boka chu tiat phu taka kan tho mek lai chuan chun ginti in min ron nanga uluk taka kan lever chu chin tha im ginti a chuan kan han tel vele lopa ginti zo vele kan thok le mol mula thingpui in le tlai chei hunin min nanga kan lever chu kan chaw le ta a chei tura kan kalson don la hian lever na room kong kha chu kan hong huwa wa hetia kan hon na chan chu mi tu po kan lever na room a hian lo lut se poi kan ti lem lawa awang le chan chu kan lever china chu kan chin uluk em wang le lever lo anga lan kan du wang ani chote kan ei kham le hnuwa chuanin thil tiru ni om lo ang takin thoveng zetin thian then khat criminal case tang te bula chuan kan khung fuzir dan le kan zir lai mek te chu zia zu pa chuan kan soi hama kan ti na ko tlanga dak te chuan min ngai thla thadu hlom le nge a tlai cho kan ei kham hnu chuanin mani uat threwa kan lu rol chuan jail warderin in chirna aneya uat chunga kan lu kim hnu chuan kong kha chu wardenin akala ti chuan adu du kan mua adu in korom kan khela ke chu engma ti lem lo chuanin kamua atu ka warden kong khara ron hon vele thingpui po in lovin lever na roma lutin lever tu chuan bola renga mingte te chu an luta ani chon levung chu anon chop chuak zunga chu levung chu roma lo omte chuan abel thei ang bering kan rap bela sipai lam ang main compare wal thup maya ral khata tanga min lo mutu om phesela chuan bu chi le mo rock and roll la me mo po min ti mai the ani in shem na ni ta sela kan thil ti chu anin om phia ni narin om liver chunga om mek te ne na chuanin ron chuak to ula bidang lo lut ve to ro se ti in ka zuk bi a ani chuan choi hun ma jong chu kan thok lon lo nge kan la ha lawa kan la chaw lo boka tla ka ngai huna chuan kanon thil mayang chu kan ramta na kan thole thuai theina tur ani don pho chuan lungbang ver tlang po kan huam tur lom ramle namtan chuan thi po kan huama independence kan mu ma chuan the Tuirial Jail hi kan ver tlang em ang ti in minom fiam zuya karel ruwa chuan ti hian alo langa chuti tak maya an to mai chu ka fakle maya kalo tuklo hle zokin ka hraboka ti chuan tang weng tu dar khonrik chuan jing daret akhong ribal bala lever tu te chu ko chokin kan hnu ma te kan thu fel hnu chuan choi turin kan kalsan ta a Tuirial Jail a hian MNA te chu somni pakhat lai kan tanga chung tang te chu battalion rang te kan ni a v battalion kan tam bera pakua lai kan ni ni tina lever tu at po hian a thok lok berzi kan ni thina tu hnuwa ka ngai tu le hian khang battalion rang ho lo tlom mai zele lo tur chhe zia te kha an fak om hle ani v battalion in moto an nei to mai hoisen tur sel zong an lo pum mom zo vek nia ka hriat to mai hoisen tur sel chu battalion dangami te po chuan an lo vong ve zel ti ka mu hian kalom le a tin chu ba ka kanau te hu chu katluk lo hle in ka hrebokani o tlo moi ne hlu o nu na par kan tlang ram nuam hun sanga hian kum sang tam tapo ral ma se zamul liam lavin ding reng ro tlo moi ne hi pathian thu oi na nen hian ain nei hle in ka hria mi pathian thu oi ani chuan tlo moi ne tam takani thina to moi ne hi pathian tu oilu hne na chuan a om ve po hian ka hrelo entianan ringlo mi te chuan mian trampui po in trampui let ve mo lo nei amon phuta ke ni mi zo te a chon chu tiang ril ru chu a om ve lo chu mi zo ni nom na ni a he to moi ne hi nei lo ni tai la kan nam nun chu a hre om ngot chuan rin om tin tlo moi na tlo mai tong kam hi kan bul nai om vai ho hian an nei ve po a rin om lo ke ni mi zo te chuan kan nei si a ti hi ani tin mi tlo mai chu atai ma bok thrin chiar ginti kan ni zel chunga hian in chiar hi alar em maya achan chu ni tin voi thum lo theila nei thin wang ani jing chun le tlaya bo ar engin kan ota theu min loi lu tirin min chiar thina thamong ang reng taka lever tu ten len lai le lever na roma om ten levung kan sem rola kan ra bel miel mel lai chuan
kong khar veng tu biak sangan lungte in min rom vom keu kewa chu vele kan va ena leiver chunga mi te chu kut zai serin ko chuak turin min tia min hrilang chuan leiver tu te chu ka ko chuka leiver kwa chu kan chin sok soka kan chin fel chia tia chuan min chiar tumin jail warden bel thum le a ho te chuan kung fu room chu anon thleng ve chia bok tlema kanin man chuak teu ther hle mai min man cholung na chan chu kan pathianin min ven wang ani a chu lova chuan biak sangan warden ho a muma a lom om hle bokani hetia kan omna ruma mi ron chena chan chu kan leiver chu nuam kan ti in kan tui laklo ema chu wang chuan in chiar dari po chu kan hrelo chu lo ni in tu thiam lo ma po chu ni lo kan na hian kan tui em wang ani lova kan kong khar veng tu khan lo mu ma lo phe se chuan leiver chung om te chu kan in ko chuak man hau lowanga min han chiaranga kan kim si lowanga olsam dawin min man chuak ngeyang le in chiar hi ani na dik taka chuan zel tang te chu mun khata min ko khomanga ti chuan min chiaranga chu an ti dan chu ania tlailam le jinglam ai ro chuanin kan oda theu kan lu le kan chuak lam chu min lo chiar ni tina chu in chiar chu zel tang ten classic anga khelawa kan ton ngei ngai thina ni tin khatia miron chiar don ani ti kan hriata kan thian te leiver lai man mo taka ron chuak theika karin ai de na lo charanga an fak om khop mai tin emine te hian kong eng kema che ran hi kan kowa in ngata kan ngai tla thina thian zahuaram wa chuani khwa point ache masa ni kan tuma tin mel masipai tenen in to thuta po selai met pok masa kan trangfo thin bok lo chuan mihring ai tuan rang hi ramsa le ransa po hian an om heklo chuti chuan tuan ran hi himna pakhatani ti hi ishe theu te ang u leiver na roma tang chuan pona ka wa chuak loka ni omna lam kan hoya ni la chuan a siang loina tur lam panin zo ko sang tang lam aliam le to a kan leiver na kal lai chu la tho zel chak viau po ni la tho zel na chi po ni to lawa zan ri ei hun ma kan in ti fai man nge tul si a chuina le kai lem lo ma kan om chuan jail warden le kan tam pui theng khate min rin hler a hlo ma wangim leiver na roma ka thian te na thok tui lai chu chaw sana engkim ti fel fai ve ka bang to turin ka ti a tai che tu le in cher hak turin kan bang le ta a wat lampana kan kalai chuan lura chuan kan kong khar hi kalna tur tala le kal thain ka sia zana warden ten kutin va hai vaksila kan leiver chinakhi an hai lang themi lo mo atia ke chuan warden ho hian fela mi ring hel om poina om lo hi tin tala kan kal chuan min ring hel tul jok dona sin ti in ka changa ka chairman leiver kung fu sir hi in zom tatani wangin leika verti aya kung fu ka sir ti chuan kan thup moina mai ani wangin leiver chu kung fu sir ani he imbum na hi kan tlan chu huna chau hailan ni ang leiver na roma tanga kan chu ma chuanin kan in ti faya ti chuan mani omna uat theu ponin athen ta chu in bola huna kan in bual faya zanria te kan ei ngala kan ei kham nu daru ka chuan kan uat thua chon ordenin beraman huang chunga ang khalut ang chi chuan min khalut le ta a bon lama tala lian puin min kal nan le mi a ti chuan atuk jing khuwa wa le ma chuan chung khung kan ni le ta a zana chuanin in rin zan te ni wangin in khom na hun kan manga chuta chuan chairman kan nia in khom dan chu hetiang hi ani pathian thu ka chiara la ka thlanga ka tong try zo chuan adu du tan hun ka honga mang du nom lo chuan ban hla saka lal biak na hun top tong try ho man nuwa ban ani a chairman na tan kha deuh chuan a ma kan lo hria sa po kan thei hil rem rum mai niam le mak deuh mai ni kan in khom ban chuan thenom ti na ka wa chuang kai lo ka nge ti thei ni bok si lo mani uat threwa kan tom tloka thiam nang de thiamin thiam nang an dek le a lukhum te thul te kho te an ta a ma di thom no dana tu le hral tur te an ta a thenin ko rom te cheste cheka te an khela a thenin chan chim bu hluian chiara thon thu bu hlui chiar tu nei nan chiara tin thon thu bu po chu anei tu bik an oma ma se kan in chiar sak lai thina thon thu bu po kan khal chu rang khop mai wa chunga hian dan kan siama muthun tua chon ben chen lo tur ti te mani an pui te ngai zon lo tur thian the thil ruk lo tur thian the thil kan ho sakani pon pek le tur ti te ani
heng kan dan siam zom lo te chu uat leaderin tha tiangin an chunga ro re lang ti ani heng kan dan siam te hi kan zom tlanga zel chung uat chung po tanin thim hnuai ome ti lo chuanin hreom po a hreom em ani lo ve a hreom na ber chu kan zalen lo hi ni maya adik taka chuan naktu ka enge kan eyanga enge kan inanga pathian ni sunday tlaya po engsa nge kan mi ang tia ngai tu boi ngai bok lo apang dam thapa ngai tan chuan hreom lutuk hantina chan tur hi awang khop chuan ka hria ani assistant jailer check ni som pare thariat sang ha sakwa somsari pe kwa chu sunday ani wangin keini kung fizir tele lever tu te po chuan ha chol ni tan mangin engma kan ti lo ni leng thaka atu ka chuan kan ti dan ngai te bokin warden kong kharon hon vele keini kung fizir ho te chu tual zola in mukhomin pt kan neya kan zon hu chuan lever na ruma lutin mi in min mu thelo nan puan kan za chu aphui thei ang bara pochi pin abula duty kan in da ngala abak zong chu lever tu le atul tul thok turin kan ni a ti chuan lever tu te chuan lever chin chu hongin lever chunga chuan lever tura detail mi pathum an lut ngala ti chuan lever chu kan chun zom le ta a jingkar hi a reilo e ma wangin kan du anga thui po kan ver man thin lo jing choi hunin min nanga choi tur chuan kan chole taria jing choi kha minute nga chol kan nei cho chuan kan thil zir lai te zir chom zom le turin kan lut le ta a kan lukim hu chuan kong khar bula duty kan in ruat le a duty tur chuan puan za chu phui theang berin potchi pin abula chuan a thu ngal chata duty ti lo zong midang zong chu kan ti tur theu ruat chuan kan ti le than ta a daka tampo kan thol he ma chuanin kan security ten mi pakhat ron tirim assistant jailerin jailer on check tur thu meron thrila ti chuan level chung om te chu ko chuakin level ko chu uluk taka chinin check in peisa vekin kung fu zina ruma chuan kan lo oma kan jinga phun chia du chuan check ti reng mai nin om to lutuk atia ke chuan kan tan chu huna kan la check ve do nia ti in kalo nem ve a chutia kan lo nga thap lai chuan min check tu te po chu uan number 1 hul hia pa chuan an ron dinga kan duty chuan kan pon za chu lo kevin kong khar chu alo hona aron lu hun chuan vei thuakim assistant jailer chuan kung fu kan je dan te chu min zo pa chuan ma kan son le son lo te me han zot boka ke chuan kan na zir tan tir so thu te le ala rei lo thu te kung fu le bear han fighting hi in zula ni wangin a hriat pol thina tin judo hi in chailama pol deu wangin kan ziranga kan la thiam em ang bring cho lo chu zirtir kan ngai lo ti in ka changa ti chuan engma po chu soi to lem lo chuan an chuak vele tammaya an chu tak nuwa chuan kan zinga mi pakhat chuan fiam thu tho zuin khati khani mailom assistant jailer kha amita room te win kalo mela min check ngam lowa an chu le tak nu kha chu ba ka kalo kung fuang ti hlo wang ani kha atia kan nui dara jailer pu ma hi pathave ta kan hrim hrima keini tang ho hi thil ti rutura min ngai lo hrim chu wang chuan check ngai lo tura min ruat lo ani ma na le chu ba ka MNF lo tan rutu po ani ve mai thei bokani tin chunglamin amma manglama check lo turin alo hril po ani ma na tun kan hriat pui lem si lowa uluk dewin min han check sela chuan min man chu ngei ka ring a chan chu kan lei ver chu thingphel chin ani a thir zumin han chun chin sela cement chuat chun ring ne chuan ain ang don lo ro pui si a ma se chu tiangan ti lo na chan chu bible nem chungin pathian le kan ram tan tia che kan cham wang te po ani ma na le cho he hun kung fu te bear han fighting te le judo te kan zir ma ka chuan chuna ni sa po kan tur ngai lawa in chung dai lim noya indoor games kan khela outdoor games la chu engma chang te a khelani maya chu pot lai ni ne ma chu kan khe thina heng in fiam na te hi than kan ti tlak na chu ani maya heng in fiam na ti ve ngai lo tan phei chuan than han ti tlak na tur po hi a om thlot lawa cho han e teu na chan tur po hi awang hle ani keile ka ho te po hi heng than ti tlalo ho nen hian kung fu kan zir ma te chuan kan in ang tlang veka a mai ro chu kung fu bear han fighting te kan han zira ni tin thalatlak meu chuan cho e lo tui du ang reng phiana cho po kan do non ta fo maya amak te chiam lem lo ve mi cho e tui ve te chu kan e siam tu pakhat phei chuan kan cho e dan chu mi lo chik rel ro hle aniang heti hian min ti nge pu ming
iron lu tan tir khan choi ei tlem hle a tuna la choi do non ve ta fo mai amin ti a ke chuan ti hian ka changa kung fu bear han fighting kan zina hian kan ha ve ang reng hle a ka than te hi chuak tama heng te wang po hi niang ka choi hi atui thar tlat mai anuam po ka ti in ka changa kan kuk ne na chuan nang poi ha deuh lai chuan I choi hi tui ve thin lom ni ti in ka zot le ta ani chuan tui te re nge tun lai phe chu khuan nuam tan to boka choi lai than tlak om to lowa ei tama ol khop mai ti in min changa ati dik via min ka ria kholuma choi hi chu atui du lo viau renga jing cho ei por peng pong chuan kung fu le bear han fighting zero tu chuan leiver na roma chuan kan lut le ta alut nung berin kan puan za chu aphui thiang berin a po chip nuwa chuan kan ti tu theu te kan in ruata ma se kan jinga mi pakhat chuan kan leiver chin hi siemenin kha kang u min chek tu ten uluk takin min chekin kan lei chun chu thir zumin han chun sila simen le thing chu arik dan ain ang lowanga min man chu phang ti hlo om e mai aron tia ke chuan ni leiver chu man molo jok meng u simen chunga om boka thing hi tha kang u ti in ka hriloma ti chuan simen kan chun kho tak le kan hai fur chu la chuak le in leiver china thing phel chu kan thlak ta a mai ro chu kan lu kan chho don chuan simen fit thum bela lai chu ma ni in kan hai kau zung thei talawa har sana kan nei ta tlat mai ti chuan simen chuat chu la chuak le in mun thuma thena mun khat mi hring leng lek turin kan chun phel le ta alien lam chu hon lo turin kan da ta ate jok lam chu mani poin kan hong zung thei ta kan ol sampha phian nge tin alien jok chu lein kan hai vur reng thina achan chu miron chek thut po ni se zau deuh le hai vur ai chuan jim deuh le hai vur chu a ol jok dona kan hriat wang ani leiver chinna kan thlaga wang chuan leipo chu darkar tam kan ver man tamang lawa khuwa lo tlai lam ze la leiver lai chu chol san alo hun le don ta leiver kan chol san don chuan leiver chunga mi pakhat chu lutin leiver chinna hlai jok chu thingin azuk dawa ado zo chon on chuak le in achina te jok chon chin le in leivung chu kan hai vura chu leivung chu uluk takin kan rap bel le achunga te chon kan han kal vela achang le kan thei to mana in kan han su arin om to ka kan thriat nu chuan tlai chu ei turin kan leiver na tho na kal lai mek chu kan ban san le ta tlai chu kan ei ma chuan kan im pol faya kan im bua zo meu chuan chei a hun nga la chop chu kan do sapa chu kan do zo chuan volleyball ground sira chei do kan siam chapa chuan Tuirial Jail VBN tang ho chuan chu kan eya chu kan ei pa chuan tang dang te chu i lai chu kan en ru zo zowa kain ngai bel nge po ka hrelo tang dang te ain chu kan he moni chu chei do kan kil rei bik riau chuan ka hria tin tang tam jok te chu thlan thla thil ti om ngai heklo chu an do non ve lawa an ei po zung baya ke ni la uisa ei ang hrim chuanin mi po to no po chun kan la do non zara security veng tu ten na tho kan leiver na hian kan leiver chu alik out lo nan min veng tu tur kan mo ngoi awangin dan thar te po kan siam bel angaya chuti chuan kan ho tu te chuan dan thar chu heti hian chopchil takin an siam ta mi tu point pol lama lekha thon chu don chuan bot chairman nena lekha chu a chiar tir masavek turani bot chairman phalna lalawin tu man pona lekha an thon chuak turani lawang ti in wat tina an punga tin heng mi te hian jail warden betu an omle omlo an mi tin an clear renga chuna an muzal ve mai theilawa zana ni mutil nuwa an mu ve chau thina an na hi thlan thapul kai thoni lo ma se a ha thlak ru hle tin an ni hian kan security hi min ven sak lo ta se le hi ni khat le po kan ver thei ngo tenga mo chu ti chuan ani pu van nal awa pungai chinga pu sang thanga pumal soma pulal za pale pulal masuana te zara tuang takin le kan ver theya tin pathian zara kan tlan chuk theya awa han lom om te lul em sipai chuan a mel ma te laka in venan security anei thatangaya sipai security nei tha apiangin ralaka an him thin tin sipai chu akal na ngaya akir le turani lawa aro khol hun a mel ma ten an turani lawa an mel ma ten an steng zat an turani lawa a mel ma ten an ni tin nun dan an turani lo bok
an ral thuam te din mun thlengin an hmel ma ten an hra tur ani bawk lo wa tin an chei hun te nen lam a hmel ma te hian an hra tur ani bawk lo chu tiang deuh chen ke ni lever tu te po lever lo nga kan lan theinan kung fu kan zirna ru ma tang kan chho do na piang chuan kan thuam no le kai te chu fai the ang berin kan te fai thina tin tang dang te pula po kung fu lam chan chin lo chu ti ti dang kan soi ngai lo reng reng ani kan lever chu ver chak lo le ver so lo in ti na kalai chuan lever na kalai min ti bahla tu tur hi a om ve fowa ne khat po lever na ruma kan thut thup lai chuan min veng tu te po ni lo border security force te chu jail chunga chuan an lo lu thut maya karel ruwa chuan eng takron ti do nang mo kan lever lai mek te hian ra chu ka nga miron check don em niang le ti te kalongai tu mana kan lever na uat varanda bula chuan anon kala blackboard ta ka thila zia chu a en vung vunga eng ma sei san le ma chuan am vai chuan le in jail gate a chuan an chuak le ta a chu tian chule tak nuwa chuan ti hian ka ngai tu zui le ta chiama kan lever lai me ka hian min rin hlena nei ta sila an ni BSF ni lo min veng tu CRPF te pon oma chung chuan min ring hlela ni chuan min check mai om ti te ka ngai tu a kai ngai tu boi ve ang reng khop maya thil kal to ka han ngai to chuan om zia nei lo hle a chu wangin thil kal to chu thil kal to ni wangin ngai tu zui ze lo hi kan ha adam jok fo thin ani music te la ngai Tuirial Jail verna hian man ru lo ngai tam hle alo ni a bong tu tho suwa dur tu thul le thir teng te mai baka music te alo ngai tel le zela chu music ama ri theilo te chu ti rek nan chuan mi hring tha alo ngai le zel boka chu music te ru tur chuan mi pahni pathum vel tal langaya chu music te chu CRPF duty ho re lu lak pe na nangaya VLF male a ho te kuta da ania anom na chu number 1 lever na chung lampon bathara ania pakhatin ting tamperin a zayanga athen an lamanga pakhatin radio a vai zai her rianga athen vai lamin an lam bokang vai lam chon thiam emo an thiam lo bo ni se an lam tho tho nga ya lever tur hian man ro lo ngai tam hle mai lo ni a hun le ni te liam duak duaka ni tinin kan thi ni kan nai hret theta ni ti ro chu kan lo ngai tu ngai mi lewa kan ngai tu tam ber chu jail chu ver thoi thoya tlan chu wata kan ram le nam ta na kan thanai zong zong man le ani a ka pathian ne na ka dil tam ber chu jail chu tuang taka vera him taka tlan chu hi ani ka tharau tan chan dam na ka dil ngai mi lewa tu nuwa ka ngai tu le hian mol ka in ti hle ka tharau hi chan dam ngai ni ti po hi ka ngai tu bok ngai lo tin ke ni Tuirial Jail ver tu te hi kum som thum po la tling mang lo thaja zak ka rol kan nia kan dam that chuan pathian lam po hoina chang kan threlowa camping na po lut ngai lo pathian tu po ngai sak lo le mi pathian tu sui po ngai thaliam mai pathian a po pian thana chan ngai ani ti po hrelo kan ho tu ten ka pro thadron ti chuan an thu chu pathian thu tu ka kan ngai maya kan nam tan chun englai po thi le chau hlau mi lo le kan thara po khoi ange kal don ti po ngai tu ngai mi lawa khati hun lai khan lo thi ni la ka tharau nun chu a ngai tu om ve hle ang jail chume jela hian enge chumya in man thin ti zona om takin jela kan chume tlang pui chu zinga dali isku tania tlai lawa po angai tho kar khata sa vai khat ku chung pui tial vel sang ni ania kan me tha chang chuan alu dale mai te kan me ve thina jing cho kan ei kham chuan zia zu khun chung tlem te bak chu kan chol phal lawa te chuan kung fu sir na ro ma chon lu khom le in lever na chu kan thok le mol mula ma se dunga rei po thok man le lovin chun in chiar hun alo ni le a kan in ti fel vek nu chuan in chiana lam chu kan pan ve le ta a jail warden le bel thum chuan kan vai chuan min chiar ta kan kim veka in chiar zo chuan warden ne na chuan in chiar le huna chun ke ni chu in chiar kan ngai ve te lo thu le in chiar na po kan vai tel ve kher ngai lovin pakhatin a hne na report pe mai turin ka dila ani chuan ke chuan ka thathiam thei chulom ma se nang ma ni ho tho hi in thik le turin ni a tin chu mai ba ka jailer hne na min hek le tu tur po nang ma ni tho ini boka ka in ven ve ngai ni chu wangin in chiar chu ron mil ula chiarin on samjok nan om khom te ula chiar ma saka ka mangang chunga a thazok ang ti in min changa
ti chuan beidong takin level na lam chu kapana room chunga ka lu chuan kanau te hne na chuan in chiar chu kan min lo thei si lawa ni danga chuan a hu ho te ven kan omanga min chiar ma sa anga min chiar zuwa chuanin kan kal son thei thoyang ti chuan kan level na chuan kan lu le mai thin do nia ti in ka hrila chu ti chuan level na chu kan thok le tran ta a kan ti tu te phur takin kan ti le mop mopa ma se tang veng tu dar khon rik chuan chon tu dar thum aron khong re bal bala chu ti ruwa chuan level chu kan chaw sana kan ota theu kalin kan thom no te kan thlaka zan re e lo hun le ta box sia zan ria cho chu in choi kham chuan zan mu ching turin mani uat theu chu kan pan ta a atu khuwa lo wara in chiar kan le don chuan orden soi tong chuan ke ni lever party ta chu in chiar na hmuna a ho dawin kan dinga ti chuan alo soi lok to ang ngei chuanin orden chuanin ke ni lever tu ta chu min chiar ma sa a chu tia min chiar zo chuanin ka hril lok to ang chuanin in chiar na hmuna tang chuan kal darin kan lever na hmuna chuan kan lut khom le ta a kan lukim hnuah chuan puan zar chu angai ang bokin alut nung ber chuan pot chi pin kan ti tu te chu kan in ruata ti chuan lever chu kan chun zom le ta a lever chunga chuan mi pathum man luta pahni in lian laia pakhatin avung hai khom le buara thun chu a thoka leivung chu aron chop chua chu angai te bokin kan lo so bol le a chu chu kan ni tin hun man dan chu ani le tangot mai tang dang te ai chun ha tak kan ni mi hne na thoka in lo ni tai la ni chu rei kan ti viau loi si anga kan ham thana tura thokan ni wangin ni chu rei lo kan te thin le a phur taka le kan fer mek lai chuan zan ri e lo hun le don ta ka wang chuan in kan nakal lai chu kan chaw san le ta a kan sul hnu te kan thup bo le hnu chuan in bual tu le in silfai turin kan lever na room chu kan chua san ta a kan in ti fai hnuwa zan ri te kan ei ma chuan board chairman pu awan en chuan khun khan dawin kan in koma kan nakal lai le momo zual pui battery le in ti chaknan chhun thing pui mea chana kan momo thu te kan hrila ani chuan min ngai to saka tum thu te min hril boka ti chuan zan ri chaw do tu chuan kan in then ta a keile ka thian te chuan tlai khat chu zel chaw chu kan ei tui khop maya kan jinga mi pakhat phei chuan fiam thu pa deuh hian kut khatin chaw chu a han thrama a han bar dal tui chu an hopa ma se a thial le hlei thei si lawa a chobar chu a kota an chak chuk then le te te a thial nu nowa alem ta alem hnu chuan awa han ti chi lem lo ve kameng bil pop pop mai lom le ti in a fiam thu chu kan nui puya kanei kham hnu chuan in tlai in chiar hun nga kin zial te ka han zuwa khuwa lo tlai zel bok nen ordan chuan a thu nei na mang chuan kan ota thau chuan min nor lut le ta a wat chunga chuan putluanga a tual tha wanga dam chung tang tur hne na lukhum ta dan te min zirtir ve turin ka nge na ani chuan idu phot chuan ka zirtir veng che ti in nang hlai dana tangin min zirtira chumi zan chuan nal lo doin lukhum pakhat chu ka ta ve a min zirtir tu chu a nui kur kura putluanga chuan voi ni ita huna chuan kha ai nal khani chu ave em ang ti pa in a lukhum ta lai chu ata mol mola lukhum ta ka zir ve wang chuan ka meng rei ve dewa dar som ka meng thleng ve thrak mai zan danga chuan zan dar re ta te ka mu thina jing tho ka hai pha hial ka ringa karin ang nge chuan atuk jinga chuanin kan ota chuan ka tho tlai ber nge nge ani eng kan mamo atuk jing tho hun chu ka hai ta nge ya ka han har ve meu chuan kan ho te jinga mi tran puya chuan uming hei thing pi ko lak cha ti le ka mona sira chuan ta arola ani chuan kan pt do lewem ni ti in min zota ke chuan pt lovin kung fu na ruma lo han omula kung fu le tu ti in ka hrila thingpui sentlum chu tui ti takin ka ina thingpui ka in zo chuan kung fu na ruma chuan ka han kal ve a kalu hnuwa chuan kan na tu theu te ka sema ti chuan kung fu lever chu kan tran le a lever kwa chuan mi pali an luta heti an lu tamna chan chu pon lama tanga lever in chok lu ngai lovin an pali chuan in chok zel turani na kan ruat ang chuan lever na chu kan han thok le mol mula ma se da kar tampo kan thole ma chuan tuk thuan ei hun chu alo ni le tamaya ti chuan kan lever chu uluk taka chin tha in kan tin san le ri phota chu ei tura kan chhuwa pa chuanin kan bo chairman po awa hne na kan lever na chu thui zel awangin le chek thut kan to po kan tuana ran jok nan a chin na an hon vek ngam lo wanga a thim to thu le tos lai kan mamo thu te ka hrila ani chuan
choi khama leitur ko lo tirang karom pek tirang chu atia chote kan hai khama zial juk chung chi kan chola kung fu sir tu chuan kung fu sir na roma chuan kan kal khom le a alut nung berin ti dan pa ngai ang pok chuan puar za chu phui tevinan pot phuya ti chuan kan ha chan pol tu te kan sema chuti lai tak chuan mi pakhatin kan omna kong kha chu aron ki kar kara chumi chuan to side sel ni atui thun sa aron ta ti chuan chumi mang chuan lei chu kan verta a atangkai hle a thim thama tho ai chuan le ver chu a sot hlei hle a mai ro chu le ver chung chu eng dang chete po lu lawani wang chuanin to slide sel ni chu du chu samin a eng lo riawa ma se eng dang kan nei miau si lo wang chuan kan mang lo thei lawa kan mang chu ani maya a ai eng man tur om sela chuanin kha ai khan le ver chu kan ver chak ngei chuan arin om to slide battery a hek kan le ver chu atira chuan fit thum biala zawania chu a chin na siamania a chin na zat ve chu hon zung thei tur siamani le a leiver kwa fit thuma zaw azat ve chu hon chu leiver chu ngati eng thui box si lo chu wang chon to slide manangai na chan chu ani a battery la chu a hek du em mai le ngal ni tin battery thar tum ni kan mangral ji thina ni hetia battery kan he na chan em nia lang chu borok clear ma hian bi hring siam cho battery le me cher te hian chakna nga lova an eng po hi anep deuh thin chung te wang le eng dang om talo chu eng lai point lai chu on reng ngai thina chu wang chun battery kan he em na chan chu ni eng lal pa siam tu khi alo om lawani hi jing chu elo hun le ta ka wang chuan leiver chunga om te chu in ko chuakin leiver kwa chu uluk to ka china achunga leivung chu da le ani a rabel le thlapin jing chu e tu chuan kan chol san le taria jing chu kan ei kham chuan kung fu si na roma chuan leiver na chu chunjom le tu chuan kan lut le ta a leiver tu chuan bol ate tranate mingte te ro tan ni a ti chuan leiver chin na chu hai hong le in kan chunjom le ta a dar kar tampo kan ver le ma chuan gin ti hun alo ni le ta abo bang om lovin kan vai chuan kan kal le ta a ma soilok tong chuan gin ti na chuanin a ho hoin kan ding khom le a warden commander chuan keini kung fusir ho chu chiar masaka min manga midanga chiar lai chuan kan kal sona lever na room lama chuan kan luta thingpui te kan in zo nu chuan vena reng le trampui te chu le chu an ver veta a lever tu te leivung ron chop chu lever na room chunga om te chuan leivung om masa chuan kan chunga chu chok dal le in kan rap bel le ngal zela he leivung ra bel hi hau tak ve deuh mai ni leiver tu te ang em chuan halo maila kan ha ve viau thia thlan po atlan hnem ve bor thin khop mai pon veranda leiver na chung zona chuan music party te chuan radio in chopin vai film zai chu an hel chuka chung vai zai ri te chuan veng tu CRPF duty a nai vai deuh lo om te chu a oi mu lo chau hian ni ber mai an silai chu duty post bang ngengin a han tung te a an duty post bang ko tlang chu an bo ngoi mai ani tang veng tu te dar chuan tlai dar thuma khong ni le tabal bala chumi rual chuan keini po lever na chu kan chol san le ta a dar thalang kan jinga mi lar hruai chu kan uatami dar thalang kan lak tira lever chin na chu kan han honga tukvera tanga ni eng ron lu chu dar thalang la chongin lever kwa chu kan zu eng thina lever chunga om lever tu te po chuanin chutia dar thalang eng chu toslight aia eng an ti zoga wang chuan toslight chu an ti thima chu ni eng dar thalang manga lak chon ring chuan le chu kan ver ta thina tha an ti ema tin chu baka toslight tui khek nan arem chang hle boka te chuan eng a rin thei chung chu ni eng kan mang ta thina a mai ro chu kan man thei hun chung chu a rei than lawa ni eng in tuirial chung zon vela thlen huna chuanin man thei ani to lawa ni chuan tukvel dar thalang chu a chuk zonga a chun to wangani a khamphei zonga chun lai chuina man theia ni lenga man thei chu ni se to site man ai kha chuanin kan ver sot jok ngeyang chutia hlim takle in el rel na nei mi lawa le kan ver lai chuan ginti alo hun le to reng maya lever chung om te chu ko chokin ginti na mun lam chu kan pan deya ginti na chuan ho devin kan han ding le min chiar tu havel da chuan a soilok to ang ngei chuan keini ho chu min chiar masaka chuan min mang le min chiar zo ve le chuan keini lever tu te chu kal darin kan lever na hmuna chuan kan lut le
ti chuan ni tina kan ti then dan chu tu man theng hilavin alut nung berem puan za chu phui tewa pochi pin abula chuan adeu ti ngala ma se ke chuan tun rum chu chhun thingpui te in lo loila thingpui en zo kan chumjom le meidonia ka ti a thingpui chu mi pahni in anzukla a kanin zo chuan thingpui in na man ro chu mi pakhatin azuda vele a chumi chung chuan zial zumi in zialan lo zuwa zia zuk chung chuan lamkal chu anron kir le a chumi hnuwa chuan leiver na chu kan chunzom le ta a thingpui kanin zo hnu atanga dar kar thum omvel kan thole hnuwa chuan zanria ei hun alo hnai le don ta ka wang chuan leiver tu te chu kan ko chuak le ta a leiver chu kan chaw san le ta a atu ka chunzom turin kan bang ta hri ani chunzom zel tur